Sakawrtuichhun lamah. Sakawrtuichhun lamah duty doon. Isin nga yun. Executive duty. Yan. Turin. Sakawrtuichhun lamah. Lahi Chawlhhmun. Ani ya basketball court bulok ani ya. Chuan duty turin chuklani. Kaldona. Show like an mami show hall le basketball court khani. An chuklang. Helai helai peng mai hi emele pulal du oma emele pulal du oma in peng chau kha ne ya helai chau kha chuan te he kan chuk thata char chara khula khon veila ma lo penga chuan chu society a po a semi society building chu tunla ya COVID-19 positive te dana ani helai pengka chuan ti hian kan chuk thazelanga ropai bok kan po thlanga hengla hi chu Chawlhhmun Kawng huam alania ropai bok khen thak chia helai peng helai borvel hi ramri ani Chawlhhmun not Kawng le Chawlhhmun Kawng ramri ani helai hi ropai bok chunia voini MHE pidei ani tlan phei char chara tholeni nia bazar ni vede ute polo nia JCB omna lam peng so urban peng ania kiki home guard peng ania saso bazar le achung so local council Chawlhhmun local council office ania chuan veilam a tower omna hi Chawlhhmun not biak in ania khilai peng lam khi Kawng thiang hlim omna peng ania helai veilam hi St James School kan ti kha ania chuanin tlan thaselanga helai tha vel atang hian tunlai chu containment zone ain tlar thlatlat maya hei helai tha vela hianin ain thlung tha hruia in thlung tha na samai hei helai ain thlung tha zela MZU road kan tlan tha zela kan local council chairman te po anla containment ani hi helai kan la kalai vel tak ania chuan helai centrup borvel hi pusalima te borvel an nia helai vel hi athing pui dor ani dor tui thei khop ma dor du te tan ton palwang wang poilo helai peng veilama peng thla hi puwal te zai thiam pulal nun moya wal te zai thiam te in kha ni Chawlhhmun veng mong lama no wani ni chu thang lok hi tuivamin nena ka in rina borvel kha ani ya kan thleng trepa kan ma building khu puti gupta te in putan pu te in ania chu helai vo borvel hi kan in ram rina ani tuivamit nen ka in ram rina ania helai borvel hi anu amang reng khop mai helai a hian kon phei a oma kon thui ve tak mai rem cha ve tak mai ania ma se in la tlem te hlek wa hian dor vel
hmu tur la awm vak lo an akinah chuan helai phei te pawh hi an la khat thup mai thei ni ma kan sawn a helai west lampang hi chuan in an sa chho nasa viau ani tui vamit ve kan paltlang meka kholai chuak vel ro chu motor an wang hlea motor tlan vel tite om ziu zewa hi lai kan hma mi khi veilama kian power tui vamit power house ni mayang kha nia chuan kan ra le lama sawn kudam ramrikon kudam kha omani kudam lian tak motor lian tlan reng na chan kha ania heng lai thla hi kawng hi azau vak lo azau tawh tho na chungin kual thei viau maya film khur angai khop thin mai hantlan chak vak chi pawh ni lo ni heng lai thla hrim hi kawngpui an phei chuanin hei building tha tak tak hmuh tur awm tawh a in an nasa tawh khop maya eng emaw motor ke siam na tite pawh ku awm tawh ni ma tang awm tawh ania a hla ve deuh thina helai biakin hi salvation biakin nin ka hria tui vamit helai thla hei hi ramrikon chu ni maya ramrikon hi tui vamit te tanhil te Sakawrtuichhun te central jail te an bazar ber na ania helai kon hi kon poimo lutuk ani so traffic point te pawh awma nakina chuan la pui dawn ani helai hi chu pui tawh viau na chungin pui tho viau tur angai ania kan ding lam thlang lamah hian in tlar phei lian ve tak tak awm man la in ang deuh awm hi industry vel ania building pawh an tlar thup mai helai phei hi kawng azim deuh hlek tawh a tlang film khur angai khop mai a so lai kan ra lami so sang bana resort an ti thinn picnic spot ve deuh an ti khania tun chuan an ran vak tawh lo nge ni a thing deuh thuak tawh mai a hi central jail veng ani deuh tawh mai ani a huam tawng chu ania bulawkah hian kawng te hi kawi duang reng tawh viau mai peng thum alo awma awm helai hi chu central jail peng kha ni ta ni helai veilam chhoh khian hemi kawng phei hi anin khuta Sakawrtuichhun baka khuta sai rang kawng te a pawh leh a chutah chuan zoo sahuan te pawh thla a tin PTC lungver kan ti thin kawng kha ani deuh ber thina lungver PTC takha then zola an son to wangin lungver an ti to ma se PTC lungver ti hian kan hre thiam vek tho awm e helai kawng phei hi azau vak lova kawi ilo vel hi tam khop mai a lir thei tlan tan pawh film khur angai phei viau hei kas tuna ka tlan speed phei hi chu som ni chhawbor vel lek lek ani som ni panga tite
helai phei po hin akina chuan in la tam tur ania pui chho tial tial don ani solai ma son veilama peng a oma ta lai lai emo apo thana sa industry point ani ku lama peng chuk mai ni kuari te Sakawrtuichhun ram hi kuari atama lung an lana sakop mai alung hula ko chhung a paso alung mun khop mai tunlai tak hi chu hei a kawng hi amam phian mai lai vel hi chu Sakawrtuichhun ram vek ani to mai a ko chung hi chu a dung sein an lian em lem vak lawa la hian a huam vek to aku an ko chung kon ton tir veyang chu lo ni mayanga helai vel hi chu ti chuanin so ta revak lo kan tla danga duty na hmun tur chu kan thleng mai dawna bung lian pui nuai kha nia nuam khop mai ro ro po hei lai borvel hi an kon borvel chu ni mai bung nuai kan duty na tur chu an thleng ta ni MHE pidei te nia sarkar lidei te nia chawhma kan duty so adar chawhlam dar ni borvela an ho chho don ni ni sat thakop mai hei chuna MHE pi hovin thingpui le me tui tak me ron hluya ar sakan ea phang ma le beru te kan leya gan ho chho le don ta ni aya kal lam kha chanan thira a holam hi a holam kong hi a kong ngai tho ni ma se te hianin han le chho ve le chho ve leila kal lam le ho lam en dan te hi adanga chuan ho lam hi chu kan tle min kan phur deuh thin ni kan ma kar tlan hi ka duty pui police puzuala ve thawani ya fel khop maya petrol kala ho don khi lama karon ho don ati kan tlan pel vele chong ani hi pathatak mai ani ya lung ver pa ani hey ka thalak na hi ka chipa ka helmet chunga ka ta rem chang vak lawa tin angul po dik lem lawa a thleluk lu
mày hay thiếu mấy thế à cái helmet cái khung nghỉ lâu phải chuan in ai anh đàn pon nuông vác lawang cái đó nó hi phủ vác lawa rồi pur okati o lung pur cái này mua tin rồi ra thế po anh pur nó sao bọc helai vel hi chu à min chom ne khom mai ai zol veng thet khat phei chu lung pur hian renga helai vel hi ko ri tam kan ti kha Sakawrtuichhun ram hi chu lung atam be ma concrete building sakna tur min chom ne ang reng veu ni ko ri thok te po ni tin na thok te po an tam ani Sakawrtuichhun a hian tlan pel vele chonga speed muan to na ka lai lai phei hi motor lian hi akal na sakop maya full la ke som pani nei te po atlanin ka hretlat maya tun lai tak hianin in to ilo vela akong ate si abuai tha khok maya alot la pon kal thowa tun lai hi in thadul deu te po ani mai theini kal oi lawon thina sin mole an han tak na ani na taka chuanin du thu sam chun kal lo thei se chu du thu sam chu nia kong ate sia tin laptop de po lo pana tin akong hi a lo shortcut ve boka sai rang road atang chu wang chuanin khang te po kha lep du ve thin tho ani an lot la te ho hianin Ramrikon kan thleng phei le trep to ni helai borvel hi chu apoi mo ve thap ma helai west veng tam tak tan hianin Ramrikon hi an ti deu vek maya chu wa chuan engkim mai hi om ve thap maya apui to angarang viu maya an soi to ang khanin achang kang chho don ani ma son chho don ani lai chu mana som kwa le ti borvela som kwa ti borvel ani chu an no panga sai gulin kan tlan thlangot maya ta kha chuanin se thlang te in thingpui dor te lo oba kon borwell kha chu alun tho to maya kha tiam vel ram nuai kong vek am deu kha la ni a chuanin kha ti hun lai po khan alo poi mo viau to a thingpui dor a han ri lai de te oreng ani tu na chuanin a kong tha kong pui ana chuanin building tha tak tak om thlu to maya in hun te po to chho to veu ni chholam a hianin a kong koi dan hi a kong kual dan hi a hriat deuh thin a tlemin heng lai thla hi kong kual get thi
tam ri wa hei main road kha chu ania helai vel hi chu thovina kan zo ram kong hi chu phim kurangai ni lir thei khal tu te ta ran le lam chaklang a khianin Chawlhhmun temple oma hei kan hoi chho lem lawa a speed buang in tlan pe le phot mai chu heng lai thla re ren te po hi in tha tak tak hi ron sa khup to mai se la ko a khawar thak lo riu to ra sin Chawlhhmun kan thleng le tre pa tuna hian lai kual tha khop mai lai hi tuiva min le Chawlhhmun in ram ri na khania in phur te pon athum in phur te pon min tlan le pel vel mai ni long ran tai la ai zol tu chom phai te mo ai zol tu lung le te full lo te po hen min tlan le pel mai o ba ke ni speed ve hi chu ma se nuam kan ti ve tho ni ala hi an kual tha khopa lai tak hi kuwal te in pek tak kha ni helai kha salima thing pui do kha ni ya motor sil te pon an ti ani an ni hin fela dor ta kan ni helai vel kha containment zone cho kha ania re chho deu thap mai bukap te JCB nei in pawal khi ani JCB kan mang tangka be mani ani hi pa fel ni poka el betel hun lai ka chon kan kala hen lai tha hi chu ko har tha ka ni ala ram hoi ang renga motor tlam te kha ala kha dang reng khopa una chuanin in na khat thave that to mai ni la ve hi Chawlhhmun ro pai bo bazar bor wel khan Chawlhhmun not biak in sak mek lai an sakami hi bazar le LTF office khan ya chuan KC pharmacy dora an peng zukanga KC variety le KC pharmacy dor damdoi dor hi chu an hong reng ani nilengin kanan peng soka arem chang apiang in hei hi dor thin thei ani tu sak takin an lo pe thin don cheu ni ro pai bok phei dor in khar deuh thap helai hi Chawlhhmun kan ri ve lai na thlang lam hi sot kan zo hnuai peng kha ni ya helai hi main road zel kha ni tiu main road kha ni ya khi lama kan kualanga Chawlhhmun khochung lama kan peng phei le don ani kan chak lok khi kan chak tlang lok khi kan ding lam tlang kha pudo ma in tlang kha ni ya tin basketball court te po tin Presbyterian biak in te po ani khalai kha khalai peng a khan chuan kan chho zelanga MZTU road zel khala ni helai hi chu
hey in samek te po hey an du mai câu bằng an reka rem chang tak takin ina sak thei dona so lai kan in bu apol vu so ku so ta IAS retire in ani IAS retire pulol so ta kan te khame in khan ya anaw chu tu na hian pulol nun mo ya chuang no chief secretary on mek kha ani bok ani veilama oding lama kan penga te hian hei Chawlhhmun kon ani luangmual nena in rina thlang lam ma son peng oma solai scooty chuk na peng thla son kulai loka kon puzuata in na oma Reverend Vandal zuata a thlang le kwan dal hung chungi pachuo kan hriat lar em te in kha om bokani hela hi ko chung luna kong khania kong ate khop ma ko chung luna po hela hi then chu chak deu ten bike te an tlan le mai thina accident te po hlawm em thin ni thlang lam veilam ko ya koi chi thlang lam veilam hi salvation bia in sak salvation bia in sak mek ani heng lai vel hi chu kan big vetorio kan malok veilama helai veilam peng tlang ami tak gate chung ami ki piso mi IAS tai putoni ate in ani biak in lo om deuh thua EPC helai mi EPC biak pakhat zo to maya khu lai khu kan lu thak le na tur khu hall te basketball court te helai mi hi Presbyterian biak in ania hall te basketball court te lo ba helai vel hi kanin tol len na ve deuh thin ani ti mayang ti khan kan in kan thleng le ta ani kini po in an sub an extend me kani hi nok rup rang mai ti khan kan thleng fel ani